Thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule vawiin hi February ni 13 kum 2026 zirtawp ni a ni a, tun tumah hian tunlai khawvela thil thleng hrang hrang te bihchianna kan nei leh dawn a ni. A hmasa berah chuan China rama sinkhole lian tak mai insiam hi kan bih chiang dawn ang a. He sinkhole hi report atanga lan danin nilai ni liam ta thil thleng kha a ni a, CCTV footage ah chiang takin thil thlen dan hi a hmuh thei a ni. News hrang hrangin an report danin sinkhole lian tak mai insiamna hmun hi Shanghai khawpui kawngpui lun lai takah a ni a. He sinkhole hian buaina nasa tak a thlen chhunzawm nghal bawk. Tunah hian footage hi kan en hmasa phawt anga tichuan kan sawi chhunzawm leh dawn nia. 我去！我去！哇，那个房子都掉进去了。完了！就这么感觉，我们这个楼在震动。 Kan en tak ang khan kawngpui lun lai tak mai tin kawngpui hi a lian em em bawk a, helai hmunah tak mai hian khuar lian tak mai chu a insiam a, he sinkhole hian a bula truck te pawh hi a lem lut tiin kan sawi thei ang chu. China ramah hian sinkhole insiam hi hriat tur a lo awm fo tawh thin a, tunah hian lian tham tak mai thleng hriat tur a awm leh ta a ni. Shanghai-ah hian sinkhole vang hian buaina nasa tak an lo tawk fo tawh thin a, a chhan chu an lei hi a ngheh tawk loh vang niin tin chumi piah lamah lei hnuai atanga tui an lak chhuah tam lutuk avang hian hei hianin an lei chu a ti nghet tawk lo va. Layer hrang hrang te chu a inthuah dan a dik ta lo thin a ni. Tin chumi piah lamah construction lei hnuai lamah hian kawng hrang hrangin hna an kalpui bawk a. Tin report atanga lan danin he sinkhole insiamna bulah pawh hian metro lampang buaipui an nei a, lei an verhna lampangah tiang hian sinkhole hi a insiam ta niin an tarlang bawk. January kum 2024 pawh khan Minhang District-ah meter 10 vel a zauin sinkhole hi a lo insiam leh tawh bawk a. Hei hi a chhan chu tui chhe paihna pipe chu a keh vang niin an sawi a. Hei hianin kawng hrang hrangin buaina a siam a, mahse vanneih thlak tak maiin hliam tur an awm lo hlauh a ni. Tuna kan sawi mekah pawh hian hliam tur hriat tur an awm lova a vanneih thlak tak zet. Kum 2017 atanga kum 2023 inkar data atanga lan danin China rama sinkhole insiam 72% hi mihring siam, mihring thil tih vanga thleng a ni a. Chung zingah chuan infrastructure tha tawk lo leh construction lampanga hlawhchhamna vanga thleng te a ni. Awle, tunah ve thung chuan Blood Moon chungchang hi kan bih chiang ve leh dawn ang a. Bible atanga kan hmuh dan chuan thla thisena chang angin a tarlang a. Amaherawh chu hei hi thisen tak tak ni lem lovin thla awk lem avanga thleng tur zawk a ni. A lan danin tunah hian he thil thleng tur pawh hian ngaihven a hlawh leh khawp mai a, tunah hian khawvel pum buaipui a ni chho leh mek ta. News in an report danin March ni thum kum 2026 ah hian North America ram pumpuiah hmuh theihin Blood Moon hi a awm dawn a, tiin US pawh tiamin he thil thleng thin vang tak mai hi hetianga a thlen chhan tur nia an sawi pakhat chu khawvel hi ni leh thla inkara awm dawn vang a ni. Tichuanin thla awm dan hi a danglam chho dawn a, a rawng hi sawi tak ang khan a sen dukin a rawn chang dawn bawk a ni. North America leh USA chengte chuan zing lampangah he thil thleng hi hmu thei dawn a, West Coast ah phei chuan chiang takin a lang thei dawn niin news chuan an report bawk. Sorkar chuanin mipuite hnenah hriattirna a ti chhuak lawk bawk a, tin he thil thleng tur hi thil thleng thin vang tak mai a nih vangin khawvel pum huap ang zawng pawh a hmuh theih mai mai a ni lova, chuvangin kan sawi tak rama chengte tan chuan en ve ngei ngei chi a ni. Tunah ve thung chuan North Korea ramin an aiawha hmalam huna roreltu tur an thlan thar chungchang hi bihchiang ve leh dawn ta ila. North Korea leader Kim Jong Un chuan a fanu Kim Ju-ae chu amah thlaktu turin a ruat tih South Korea main intelligence agency chuan an report. Kim Ju-ae hi tunah hian kum 13 chauha upa a la ni a, amaherawh chu vantlang hma a inlan tam chho tan khawp mai a, official event hrang hranga a tel ve lai te pawh news ah kan hmu fo tawh awm e. Chung zingah chuan Beijing a tlawh lai te pawh a lang a. Kum September kum 2025 khan Beijing ah hian a pa kianga a awm lai chu hmuh a ni. Kim a chhungte hian tunah hian North Korea ramah hian ro an rel chho mek zel a, kum tam tak liam ta tang tawh khan tin hmalam hunah pawh hian ro an rel chhunzawm zel dawn ni pawhin a lang bawk. South Korean spy agency te chuan lawmaker te an hriattir danin Kim Jong-un hian a fanu hi tunah hian a aiawha ding chho tur hian a ruat ta niin an tarlang a. Tin, Workers Party Congress chuanin a fanu tih tur hrang hrang te pawh kawng hrang hrangin an buaipui chho dawn ni pawn a lang bawk a ni. A chhan chu Kim Jong-un hian tun atanga kum nga hi chuan a policy hrang hrang te hi a tihhlawhtlin theih tawh an beisei vang a ni. Aw le, khangte kha tun tum video a tunlaia thil thleng hrang hrang te kan tarlan theih te chu a ni e.